Ngaithlatuten min lo hrethiam ula, kan hotupa Pu Maenga hian bungkhatna kha ka record tawh hnuah thu hmahruai tur kha min rawn thawn leh si a, channel thu hmahruai ka lo siam tawh a, chu ka channel thu hmahruai siam hnuah chuan ah record kha thu hmahruai ziaktu thu hmahruai recording kha kan siam tha leh a, a hran pahin ka thawn a, a hmasa zawkah thu hmahruai ziaktu thu hmahruai kha a lo dah palh hlauh a. A lo upload hman tawh si a, min lo hriatthiam kan ngai e. A kar lakah khan han zeh zauh zawk tur kha a ni a, kha kha kan sawi fiah lawk a ni. Thu hmahruai leh thu hmahruai kha bung khatna mi kha a inluh thel avangin kan sawi zawk a ni e. An chengrang chawi lai ni te bung hnihna ziaktu Chhantea Matthew-a pa thlasik vang lai a ni a, Darnam lal Lalthuama chak lo a zualin tapa pel peih meuh lo. A hun tam zawk chu Khumpuia a hmang a, Bawlpu Herhthanga chuan vil lauh lovin Ei tur tui tin reng a khua ten an hlui a. Ar awm tui leh vahrit awm te eiin a inthing harh hram a ni ber. Upa te bakah val upa te leh tlangval te a lal mual mawiin an awm nghuk a. Na chhia em em ni lo angin lang mah se a khua te chuan an ngaihsak tak zet. Tlai khat chu tap lum chhimah lo thu chhuakin a fapa Zarmawia chu a melh ang kel kawlh a. Zan inah upa te leh val upa ten ko kim takin ka lal in lo lawi rawh se. Khawnge kan chhawni pawh hi a awm ni? Zufang ka chak riau mai, a han ti zui a. Zarmawia chuan a fapa thing ek mek Sairenga chu kovin a pu thukhawchang chu a hrilh mawlh mawlh a, rang takin tlangaupa chu ko la, nangin Valupa te pahnih i lo hrilh nghal dawn nia, a han ti a. Sairenga pawh Aihniara tuan tluk zeta chakin a tei chhuak nghal a. Lalthuama chuan khumpui kai reng a tum lo. A chhungte rualin thlan vawng thlengah chaw a kil a, a hmel erawh a harh tawk lo tak zet. A hmel awm dan chu tak ngalin a inthlak sek a. Eng emaw tak vei nei hmel a pu a, Taia, zanin zawng zawlbuk kai lo mai teh. Kei i pu thurolum hi a bikim in hria ang che, a ti hluk a. Sairenga chuan a pu chu en hauhin a lu a bu nghat a. Thimhlim bak che len hunah meuh chuan upa te leh val upa te an kim ta far a. Tlangau pa pawh zu bel chawi leh dawn fung lekin a vir vat vat a. Khua a vawt nen inchhung en ut khawpin mei an vur a. Titi khawchang dang sawi tum pawh an awm lo. An lal chu an ngaichang thup a ni ber. Taia, ka ro kan thlak teh ang. Chhundenga leh Liankunga te zu ko tel ve teh. Thuaiin aw, a han ti a. Sairenga chu Zawlbuk lam panin a phe zui hlak hlak mai. Karlova a thiante nen chuan lo thlengin Chhundenga leh Liankunga te chu an inkil tawih kher mai. Tui hmun a thim lai chu chuhin an ding zum dak a, Kha chhunah lo hnai teh u, ka ko chhan che u hi in hre lo vang e, Lal chuan a han ti a. Chutah aw han thian hrukin, Helaia awm zawng zawng hian zan ina ka thu hi in thinlungah vawng reng ang che u. A hmasain Chhundenga leh Liankunga te kha in pa te hi kumkhaw thu ah kan daingul leh kan tawngchhan kumkhua te an ni a, sa leh ral ah kan phaw leh kan kungpui te an ni. Tunah hian an ni aiawh tur an awm ta lo. Nangni thisen ah hian pasal tha thisen a bet tih ka hria a, kei leh ka khua hian eng pawh lo tawk ni sela, Nangni hi tawngchhan tlakin in nung tur a ni. Chu chu ka thu pek a nih chu, a ti tham chal a. Chutah muangchang a han tawng chhuak lehin, Hei le, kei in lal lal thuama hi mahni pa thuro chhiah vawng zo lo, mahni lua chin ram pawh hum zo lo ka ni a, kei hi in lal ni tlak pawh ka ni lo. Hei, tunah zawng ka thinlunga ka pai reng te hi mual ka liampui dawn chu a ni si a. Kei in lal hi min dem lo ang che u. Hei erawh hre reng ula ka duh a ni. Khi lungdar ngeia bung bulah khian ka ruhro tal in zal ang a, ka pa hun ata kan lal in atang ngeiin chu chu in ti tur a ni. Tin, hei vai an lo lianin an thawm thang vain tlang tin a luah a, engtikah emaw chuan min la rawn pal thleng ang. Sailo ni leh thla kar a leng te ropuina lo pheh hniam a, an bawi leh an sala awm turin remthu lo thlunpui ngai suh u. Kan luahchin ram hi saipir chen pawh kan chan tur a ni lo va. Seifa te hi tu thu hnuaiah mah kan kunpui tur a ni lo. He ka thu rochhia hi a hretu in ni a. Kei hi ka dam lai ni kawlah a lo liam a. Zarmawia te pafa in tlang an chan tikah leh kan thlah awm chhung chuan a danglam tur a ni lo. Kan thu rochhia lo anga Zarmawia te an awm a nih chuan in lo phatsan dawn nia. A ti khawlh a. Chu Darnam lal in chu a reh ruai mai. Lalpa, engah nge maw thu hnuhnung ang maia khatiang thu i sawi ni? I dam anga, khuanu zarah i ho ngeiin lungdar tlang ngei kan luh ang chu. Upa Ramthlira chuan a lo ti hul hak a. Lalthuama chu han khuh khakin, Kei zawng, ka hun hi a liam mek a ni tih ka hria e. Zanina ka thu hi in thinlungah nung mawlh teh se, a lo ti a. Upa Lianchhunga erawh a hnuk no a chhuak tlat. Lalpa, i dinhmunah ding ila, tuna i tih ang tho hi ka ti ve ang. In dem lo la, a tawp thlengin i lam kan tang ang, a lo ti ve hram a. Valupa Chuaitea chuan aw lo thianin, Lalpa, tunah zawng, i tlangvalte hi eng kawngah pawh an sit awm lo ve. I tan leh kan tan ralthuam chawi hun pawh lo thleng sela, tumah hi a lo thlawnin an thing bul tluk hauh lo vang. An ralthuamte chawi mai theih turin an buatsaih e. A tu khuamah hian min nu thuri zuam thei hauh lo vang, a han ti ve a. Ka val upa te chang rel a sual ngai lo ve. Mahse sawi leh sawi hnu. Kei zawng mawltu awm rengin pial ral ka lo kai a nih pawhin nangnin kan sul hnupawr hi in lo thup tur a ni, a ti leh hram a. Upa Dailova chuan val upa te pahnih chu melhin kan hun tawn mek leh kan hmachhawp te thil lo thleng thei tur te dawnin kan tlangval te hi Phai hrah hna hriam satliah lo ah an hriam a ngai a ni. An thinlungah khan huaisenna tu tlat ula. Vahsan lak zawh ah zawng heng vailian ho in min lo chil lo a nih pawhin keini ho hian lungdar lam hawi a hniak kan chhia let ve hi a hun tawh a ni. Zan lamah pawh vawt deuh mah se ral veng kha dah tlat teh u a han ti charh charh a. Kan tlangval te hi an tlawm ngai a, kan lal tupa meuh pawh ral vengin a bang bik lo a nia. Ni e, kan tih tur chin zelah engkim tha thei ang berin kan hlen ang. Min finchhuah zel teh u. Val upa Rangzinga chuan a lo ti ve bawk a. Upa Vungtuala chuan ner nu hian, Kha, kan chhundenga pa chu a englam hawiin nge maw ka mi chhak le? Lei do neiin mi tuang nek ngam tur em kan ni? Vailian lo thleng sela, tuna tap luma rawl kan tih len ang ngawt hi kan ni dawn em ni? Lungdar lamah hniak chhiah ti dawn ila, an ni ngam lo a hei chen tlan tawh kan nih sa hi, a lo ti vual tup a. A engah nge maw ka pan thuro chhiah a sawi zo chauh a. A duap zawng leh a harsa zawng ringawta i duap i lo paupui le. Ka pa upa a pawh upa min ber i ni a. Heng thilah hian zung hmawr phut tur pawhin kan phut lo che. Mahse kan ti hrim hrim dawn. Zarmawia chuan a lo ti chang ve fak a. Lal in chu reh zui thapin leng hnawt ar khuan rual chuan an ṭin zui ta thliai thliai a. Tuk khat chu Liankunga Zawlbuk kai lo haw chuan a pa upa Lianchhunga chu a nang tlat. E, ka pa, tukin lal in kai i tum lo em ni? Nge i tho nuam vak lo zawk? a ti ha a. Eng dang a chhang ta lo chuan Taia lo hnai teh. Kan lal thu rolum engkim in hria a, tunah zawng kan duh loh danin kan nun a ngai ta. Ralthuam chawi a lungdar lama hniak chhiah hi in hre em? Tin, Vailian hian engtikah emaw chuan min lo la pal dawn a. Kan lalthu ang chuan kan lo kap ngei dawn bawk. Chung hun chu lo thleng se, ral hmatawngah i ding ngam ang em? A lo ti khawlh a. Liankunga chu han meng buai nakin, Ka pa, Darnam tlang zuan tura kan kal dawn khan tuna kan rilru put hmang ang hi lo pu phak ila, lu ka hloh ngei ang. Lungdar lama hniak chhiah maw? Paro deng avang pawh hian kan thian ho hian kan chak zek zek asin. Tunge a lu khaitu kha? Va zep pasal tha vawm lur a maw? A lu ngei kha ka khai then nawlh nawlh chak asin. Vailian ho maw? An ni kei tum kawn lal leh a kawi te vanga pawisawi lo te an tuar tir zel te. Khua an ram sakin tukluih puak phurah seifa te an hmang tih thu ngawt pawhin ka chel a ziat a ka pa. Silai chawi thei a ka awm chhung chuan ka kap zel ang. Ka ruang kan lo hian kan khua hi an lo la lo ang. A lo ti chang rat a. Mipa fa chuan an thu an hlen tur a ni. Upa Lianchhunga chuan a lo ti ngawt a. A tho ṭuih ṭuih a. Khawi nge, Lalnu tuibur al ka han chhim ta ang, a ti zui daih a. Tiang chiah hian Upa Dailova pawhin a fapa Chhundenga a lo dek ve a. Zarmawia pawhin sai reng a, chutah an chin an sawi tlang leh chu an phur kher mai. Zarmawia chuan, Valupa Chuaitea kam thawt ila, chapchar laiin pawi dang a awm loh chuan dilpui chi khur kha han teng sela a tha ang, hei chi kan cham mai dawn e, a han ti a. An hun laia pasal tha ralhrat te hmelah chuan phurna leh hlimna a lo lang chhuak hial a ni. Chutih rualin an hma bak chu a va ko si em? Hetih lai hian Keiṭum Lal Zampuithanga leh a pasal tha te chuan chhim lam an hrut tih an kumpinu sawrkarin an hria a. Chittagong lam atangin Lieutenant Perry chu chhim lam hrut turin sawrkarin a tir chho ve leh a. Seifate luahchin ram chu thim hian a tuam mup a ni ta ber e. Lalzampuithanga khua te lah chuan mingo ho rawng tukluiin an bawl a, chutih laiin tuirial chhak lampang leh tuichang lui inkara invalh seifate tualah chung mingo ho tawktar leh chung ho thleng tlangmawm beiseia An laka dawl kai an awm a, a ni reng a, mingo hnar bang sanga te hian Lusei lal an thu anga awm a, an duh ang anga an kaihhruai theih te chu an ti tha in sahriak te an pe a, an theih chin chin ah duhsakna an lantir a ni. Tunah chuan tuichang ral chhak lam leh Tuipui ral chhak lam lalte sawi hmin chu Colonel Trapana tum ber a ni a, chu lam hawia invalh tur erawhin sipai a ngah tawk lo deuhin a hria. Tawnglettu atan a hman bawm hnam Sat Uka chu sipai pathum nen Aizawlah tirin thirhrui lehkha a ken tir a. Thlasik te liamin kum thar lamah chuan tuichang ral tlang dung hrut ngei chu a tum a ni. Hun leh ni a ral a, thlasik khawvawt lutuk pawh a kiangin khiang hnah a chawr no tan ta. Mipa ten an hriam tuai hriamin vahsan an la a, ramhual ten an hun tawn leh thil awm thei dawnin lam hnai lo atan an hreh a, Lehlanga vah phak a nih nen an vat sawt tak meuh. Lalthuama pawh nipui boruak lo inmung chho chuan ti harh deuhin nilum te pawh a chhim ve peih tawh. Tlai khat chu Upa Dailova chuan thu tak zet hian, Lalpa, hei chi hi kan cham mai dawn e a, i tlangval te hian kan chi khur ami chi hi han teng se a tha lawng maw? An inhuam teh mai a nia, a han ti a. Upa Vungtuala bawk chuan, Kan chhun denga pa hi engin nge maw mawlh che ni? Helaiah chikhur nei ta lo chuan khawia kan chikhur a mi mah kan tlangval ten teng tur an nei lo. Vut duk al nen kan intling tla mai mai turah ka lo indah asin. A mawng kan uk chuan a han ti a. Upa Dailova chuan fiah fel fak hian, Lungdar ramvalh dilpui si a chikhur khi tu ta nge ni a i hriat? Kei chuan kan ta ah ka la chhal a. Kan val upa te leh tlangval te pawhin khi lam kai an hreh lo. A lo ti ram hmak a. Uai, chuti a nih le, Vailian hmachhawn reng karah do kan la dawn i tihna em ni? A chhuan mang rorel thin mang e. Upa Vungtuala chuan a lo ti leh hram a. Upa lian chhunga ngaihdan a ni seng lo. Kan chhun denga pa thu kha kan lal thu rolum um zuina tur a ni. Tin, chhuan mang rorel tih thu ah zawng. Hetia kan lo mitlaw thut ngawt chuan kan tiau vek tho ang. Vai pawh lo lian ni sela. Helai atanga lo do ai chuan lungdar atang ngei a lo do kha a thlanawm zawk. Enge mawle Lalpa, kan tlangval ten an huam a hnu hmanah chi chu han teng ang hmiang, a lo ti ve ta. Lal Lalthuama chu a han meng zim sanin, Buaina hian thlasik anga khel lovin min nang dawn tlat a hriatna ka nei a, kan tlangvalte nun tuai hriamna atan pawh a tha tak ang chu. Zan inah val upa ten ka lal in lo lawi rawh se, tlangau pa, a lo ti ta daih a. Heti lai hian keitum kawna inkulh Colonel Trapan chuan Tawng lettute Aizawl atanga lo kirin an lo hawn lehkha chu a bih vung vung a. Nikir thlaral hmain sipai an lo thlen belh dawn a. Anni hmuak turin kuli za hruaiin tuirial lui dung meilawng kal theihna thleng khan Lieutenant Trappin sipai 20 nen inzu hmuak ang. Kan ration tur an lo keng nghal turah ngai ila. Chung lo phur tur chuan Lusei lal kan sawi hmin tawh te atangin tlangval puak phur tur inkhawm dawn nia, tin tawnglettu sat uka chu melhin Ṭomir thlafang det rualin i hoin sipai 50 in tuichang leh tuipui inkara invalh Lusei khua zawng zawng in pal chhuak anga mingo ho pawi an khawih vangin khawtin lalten salam an chawi anga kum tinin chhia cheng hnih an chawi bawk ang. Pawisa an neih loh chuan chumi hu chu laksak tur an ni. Chu mai ni lovin mi ngo pawi khawih tawh lo turin an intiam tur a ni a. An tlangval ten kan puak an phur bawk ang. Chung thu chu a tlang tluanin i aupui ang a. Vawkhniak zawn thlaral hmain ka hnen i lo thleng leh tur a ni. Favangah kan nuai ang, a ti bul ngut a. Lieutenant Trapp chuan zu no tlak khalh pahin Heng Lusei hnam mawl kan tih ho hian inrelbawlna fel tak an lo nei a, ralrel lah an thiamin an hriam em em bawk nen. An lakah hian tawng tha chhak hmasa zel ila a fuhin ka hria, a lo ti ve a. Chu chu ka hria lawm, mahse an mi mante chin pawh kan hre lova. Heng hnam mawl ho lakah mi ngote thisen hi a luang a, kut ruakin kan haw anih ngat chuan kan hotute an lungawi lo vang. Chuvangin mi ngote thisen man hu tawk tal thil tiin kan thung rul ang. Heng hnam ho hian min chung en tur a ni a, engtik lai pawhin kan hnuai en tur a ni. Colonel Trapan chuan a lo ti chhum leh hmuk a. Laipui chu tuirial atanga heng lai hnuk thleng tur hian mi kan mamawh tam hle lovang maw? Lieutenant Trapp chuan a ti ṭi leh dak a. Chumi tur chuan alawm, tuirial leh tuichang inkara kan sawi hmin tawh Lusei Lalte tlangval i khawm dawn. Tunah Lusei hnam mawl ho hi la tawm im mah se, nakinah chuan kan lam hawi hian ralthuam an lek dawn. Chuvangin kan lo inbuatsaih lawk hi a tul a ni. Colonel Trapan chuan ti leh hluk hlukin an reh zui thap mai. Zanah chuan Darnam Lal inah chuan upa ho leh val upa te pahnih chu an thu far a. Lalthuama erawh a tho kang peih meuh lo. Zarmawia chuan a pa aiawhin a thu muk vei run a. Hei le, kan val upa te kan ko chhan che u chu zep nak emaw? Chi kan cham mai dawn a. Lungdara kan ram valh chi khur a mi chi teng in zuam em? Kan tlangval te hian chumi hre duh chuan a ni kan ko che u, a ti tawlh a. Val upa rang zinga chuan dar chhin akin, Awhawi, kan lalten chi in cham dawn maw? In tlangval te hi kan va beng hawng lo em? Tunge mahni ram val chhungah chi teng zuam lo awm ang? A tul chuan naktukah pawh kan chhuak mai tur lah ni, a lo ti sam et a. Upa Ramthlira chuan, Zingah in huam meuh maw? Chi tengna phena thil awm hi in dawn ang chu maw? Silai a puak anga thisen a luang dawn asin. Kan tlangvalte suk thlek hian chu chu a huam ang maw? A lo ti kha vah. Chuaitea chuan lo tawng khalhin, Huam e, engkim thil thleng tur pawh kan dawn ve e. Kan tlangvalte hian an huamin an phak a, an nun chher hriamna atan a tha ang. Tunah zawng a ram dapin kan buai hi a lo ti et a. Zarmawia chuan, Anih chuan kan val upa ten Zawlbuka thu lo than ula, naktipa chhuah intum aniang chu. Kan upa sawi ang khan thisen a luangin nunna chanin a awm dawn tih erawh hre sa ula, va zep emaw, rangte hmar ho emaw, kal thang ho emaw nen chi khur in luah tlang ngei dawn si a, a han ti a. E, niang hmiang, chumi dawn chuan kan phur lutuk, tu tuang nge chhah kan ti aniang chu. Val upa Chuaitea chuan a lo ti zang vah a, chutah Rangzinga chu han nui vurin, Tirawh, thu an tam leh hmain i chhuak ang, kan tlangval ten min lo nghak reng tawh ang. Thu kha kan zial a ni lawm ni? Tia hmel pha daihin Zarmawia chu a han melh a. Umm, ni mai rawh se. Kan tlangval te enkawl leh rorel thu ah zawng inrin tlak tak zet e. Mahse, hmun nghak tlangval te erawh dah ula, khua hi rauhsan thei a nih loh hi. Zarmawia chuan a lo ti nui suk a. Valupa Chuaitea leh Rangzinga ten Zawlbuk an thleng chu tlangval ho chuan an lo zim nghal tuau tuau mai. Val U Hrangzuala chuan ring loh hian, Chuaite, enge in lal in han kai chu in chin? Tlangval te beng hawng thu hriat tur te a awm em? Hei, kan beng a za tlang a nih hi mawle, a lo ti charh charh a. E, awm tehlul mai. Amah zingah hian a sawi kim chang thiam zawk ang e. Ngun tak khan lo ngaithla ula. Tiin a vai belah meiling a chhuang zui zat a. Valupa rang zinga, tun atang chuan zinga tiin kan lam tawh ang. Valupa zinga chuan aw han thianin an thu vuak thlak zawng zawng chu a han sawi dap dap a. Tlangval te u, kan khawhlui lama hniak chhia turin kan inpei khat em? Kan ralthuam te kan tuai hriam tha maw? a han ti a. Tlangval ho thaza leh phur pheng chu an lo kuk rui rui mai. Kan inpei e, kan leilung khi kan luah leh tur a ni. Chiteng mai ni lovin khing khawthum te khi ram thak mai ka duh. Sairenga chuan a lo ti rum al a, Kei pawh chu chu ka duh dan a ni. Parodenga thisen man kha ka la ṭhing chhuak hrim hrim dawn. Khing ho lakah khian dawl kan kai tur a ni lo. Liankunga chuan a lo ti seh chilh rap a. Chhundenga erawh engmah a sawi lo. A hmel hriam hrak leh a fu ke phut hlat hlat danah a inpeih hle tih a hriat tak zet thung. Khaile, tlangval te u, tun atang chuan Lalthuama khua te hi kan nep bik lo va. Kan pawisawia thisen min chhuah khumtute lakah hian zahngaihna kan lantir tawh lo vang. Kan theihna hi kan lantir ve a hun ta. Kan dinhmun leh kan chin zel tur hi enge kan hre lo. Vailian ho hian engtikah nge kan khua hi an lo pal thlen ang tih lah a hriat loh. Kan lal chuan a tu lakah mah dawl kai a tum lo va, tu puak phur mahin tlangval te an chhuah rem ti hek lo. Chuvangin eng pawh tawk ila, hrui thum zial ang tangin kan tang ho tur a ni. Naktipa kan chhuak anga, Sawntlungkawn tlangval ten val upa zinga hoin hmun in lo nghak ang. Ral ven leh nunau te kil kawi thu ah in lo tang rual dawn nia. Midang zawng kha faisa zan tam riak pahin Ralthuam famkim nen in lo inpeih dawn nia, tiin mut zai an rel ta hlawm a. Ni a ral a, a tuk zing fimah chuan Ralthuam famkim nen Zawlbuk tualah Darnam tlangval te an awm ta far a. Valupa Chuaitea chuan, Hei le, Darnam tlang kan luh a chin, kan khawhlui lamah tum khatna atan hniak kan chhia dawn a ni a. Kan hmaah enge lo thleng anga, enge kan tawn dawn a hriat loh. Tumah kha mahni mum muma mum lovin kan rorel zai in ngai dawn nia. Ta tang hian Tuichang lui pawh thlain kan chhuk anga, Tuichang lui atangin Lungva lui dung zawh chhovin kan kal ang. Naktuk chawhnu lamah riahbuk sual hman ngei turin kal kan tum dawn nia, chi pawh kan teng ngei tur a ni, a ti rum al mai. Chutah amah vek chuan Hrangzuala leh Chhuna te khan ram chin in hria ang. Nangnin hma hruai ula i chhuak ang u, tiin an chhuak zui nghal a. Lalkai ṭen aṭang chuan Upa Dailova leh Upa Lianchhunga te bakah Zarmawia te chuan ngawi rengin an lo thlir a, an thinlungah chuan lunglenna leh lungchhiatna a inpawlh a ni. An vanglai ni te ni se zawng ralthuam chawiin chung ho hmaah chuan an kal ngei ang. Tunah zawng mit vun chuarin an tha te a thum zo tawh si. An ni khuma sak hming than lai chher tur hi awm tak ang mawle. Hetih lai hian rangte tlanga inbun senvawn hmar ho pawh an lal sial leh mana hovin chi teng relin lal inah an phu ve mar mar a. Vazep lam te nen an inremsiam danin chapchar hi an chi teng hun a ni. An ni lam pawh Darnam khua nen an buaina a dang lo va, vai lo lian leh thei an nih thu chu an khel ve tho mai. Chutih rualin an lal sial leh mana hi Lalfing, mahni hmasial zet a ni ro va, Vazep lal Thandawla nen pawh hian an inhnerem lo leh tep zel a. Sial leh mana chuan Vailian lo pawngin an tuang lo nek pawh ni sela, heng laia lusei ho anga lo do chiam a tum lo. A rilruk takah chuan chung Vailian ho chu lo remsiam pui a, an zar zo chu a tum a. Chung ho zara chan tha a chang a, tuna a thurualpui anga lang Vazep Lal Thandawla ngei pawh hi tukdawlh a duh. Heng lai ram tha zawng zawng hi chan a duh a ni. Kalthang lal ngur chhin a zawng, a tan mit timim tham a a ngai lo va. Chuvangin tun chapchar awl len lai hian a tam thei ang bera tlangval te chi teng tirin a ruka ralthuam lo tuai hriama vailian ten an tuang an lo pal hunah a ruka lo inremsiam puia vazep khua nuaipui ngei a duh a ni. Vazep Lal Thandawla hian a nihna takah chuan a hnuai en ve deuh bawk a. Dilpui sih, Laikang ram tha leh Kharzawl ram tha ah te lo a neih tir ve phal lo va, an ram valh ve ang hi an chen dakhat ve tawh nen. Sial leh mana rilru put hmang hi a demawm lutuk bik lem lo. A lal ina upa leh val upa te, pasal tha te chu han melhin, Tun tum zawng, chi khuh teng am hle teh u. Kan chin tur hi a hriat loh hi. Vailianin min lo chim ve lovang tih a sawi theih loh. A theih ang angin a rukin lo inrua hman ila a tha ang. Val upa te khan enge ro in neih? a han ti zui a. Valupa Buanglin chu lo thu ding utin, Lalpa, chutia ro han neih em em pawh kan nei lo. Kan kum tin dan anga chiteng mai turah kan lo inngai a. Chutianga kan lal berin ro i neih chuan kan lo am hle anga a ni mai alawm. Harsatna em em a awm dawn em ni? Enge kan pasal tha te khan inngaihdan? a han ti zui a. Rangte lal sial leh mana hian pasal tha pathum lai a kawlh a, vansuih te, thindim leh chernawk te an ni. Anni hi khualthang pasal tha em mah ni suh sela, sial leh man atan tawng chhan leh muanpui tham zet hi an ni a. Sa ah phei chuan anni aia kut hmui an tam lo khawp ang. An lal rap an hmuiin an sa bel ber te an ni a. An hotu ber Vansui chuan mawng han chet hrutin, Kan lal in a tih te chuan a tha vek e. Chapho chhung kan teng mai tur lah ni. Dilpui hmun sawh si i ten sa an ui an ti teh chawk a, ram dap sawn chi teng pahin kan pal phul mai aniang chu, a han ti nui sun a. Lalsial leh Mana chu han nui huiin, In inpei khat chuan naktukah la la chhuak ula ka ti mang e. Ka sawi tawh angin boruak dang hian min chim thei reng si a, a han ti a. Valupa Buanglin chuan, Lalpa, lam hla lutuk a ni lo bawk a, kan pasaltha te hian rem an tih chuan pasaltha Chernawk hian khua lo awp se ka va ti em, fimkhur hi hmasak phawt ila a tha ang e. An lal rilru hre miah lo chuan a han ti a. Pasaltha thindim chu lo nui putin. A tha tak ang Lalpa, a ni hi zawng kawng tui a thlauh vang lai te pawh a ni ang, ti hian kan lo awl ang e, a han ti a. Chernawk hian vahsan lak hma khan nupui a nei a ni. Lalpaw chu bu nghutin, Ni rawh se. Am takin zuk teng ula, tlangval kal tur chu Zawlbuk a in lo thlang mai dawn nia, a han ti a. Valupa Buanglin ho chuan Zawlbuk pan zui nghalin an lal thu chu an ṭhet zui a. Tlangval te phur zawng tak a lo nih nen, kar lovah a kal tur te leh hmun lo nghak tur te chu an thlang fel ta. Zanin zawng mut lam hi hma ang u. Tiin an val upa Buanglinin zamzal zeta mutbu a bawh zui takah chuan an ngawi dak mai. A tuk zingah chuan an pasal tha Vansui leh Thindim ho chuan tlangval za zet nen Dilpui si Chikhur mual lam pan chuan tukṭhuan bar khamah an liam ta sung sung mai. An hmaah chuan enge lo thleng dawn tih hre lek lovin Hlim kuk rui ruiin chikhur mual an pan a, tun hma kha chen ata thisen luanna leh nunna channa hmun thin chikhur mualah chuan eng tak thleng ang mawle. Darnam tlangval ho an val upa Chuaitea hoa chhuak te chuan a tuk hnihna tlai lamah chuan an chikhur mual ngei chu an thleng ta. A ram chin hre phak Hrangzuala leh Chuaitea te chu an lung a leng ru kher mai. Chulai atanga chhim chhak lam hret hawi a, tlang kham phei lo inkham riak chu an thlir dun vang vang a. An tan chuan an sul hnu engkim chu nimin a mi ang maiin a la thar si a. Chhundenga chuan, U Chuaite, hei engtiangin nge kan awm dawn? a lo ti khauh a. Valupa Chuaitea chu harh zawkin, A ni maw? Kha riahbuk awmsa kha lo thawm thain lo sak belh ula. Liankung, nangin lo ho tawh. Hrangzual, nangin i hoin riahbuk thing tur lo fawm ula, lo fawm am hle rawh u. Chhundenga leh Sairenga te nen khan ramchin kan chuan lawk ange. Zanriah bainam tur te zawng pahin a han ti zui zat a. Ni tlak ruala an buk an let leh chuan Chhundenga leh Sairenga chuan sakhi pachal an lo kap ve ve a. Uai! Chuaite kha kan nava te khan khawi lai sa ngen keu, rual u te ti ti ah leh pasaltha te kam chhak thu ah pawh helai dilpui ram lam hi zawng si ten san ui em a, minaran tan sapelna tlak pawh a ni lo kha an ti si a, Kha a che khawp tur min hlui zu nia, a han ti luam a. Hei, kan nauva te hi min amen an ni dawn lo. Kha in lo inpeih tawh maw? Liankung, zanriah kha han buaipui chhawm ula, midang khan chi tui thalna tur um lo sawh rawh u, tiin ro a nei zung zung a. An inpeih fel meuh chuan leng len hun vel a ni tawh a. Meipui engah chuan zanriah an bar zui ve nghal a. An tram tlang tawh bawk a, an ei hnem tlang kher mai. Umm, kan chhun denga te zarah dam man a awm thin e. Ek leh mai mai tur mah ni se puar el euh a kan ei chu, tiin Hrangzuala chu a tho nul a, tlangval ho pawh an khi tha mai. Zanriah ei kham puar tlak nan vaibel an pak leh talh talh a. Lamsau kal an ni nen an zam chu a zal tlang viau mai. Valupa Chuaitea chuan, Zan inah chi tui kan thal khawl ang a, naktuk atangin kan teng dawn nia. Sawi tawh angin, tunah chuan ral rama awm kan ni tawh a, engtik lai pawh a buaina thleng thei a ni. In silai kha hlat lo ula, In ralthuam dang pawh hlat hek suh u. Fimkhurna kha pai reng ula tumah tlat fal lo tur. Naktuk atang chuan ral veng pawh kan indah dawn nia, tiin tlangval chi tui thal tur te a ruat zui nghal a. An inpal chau tlang nen meipui vur hluahin mu tur chuan an inbuatsaih zui nghal a. Chhundenga erawh rawum nen meichher tungin chi khur kualin a thu vei run a. Zanlaiah Liankunga'n a lo thlak dawn a ni. A tuk zing atang chuan meipui chhemin chi an teng zui nghal a. Liankunga zing sapelin sanghal thau zet a lo kap leh nen sa chu an hniang hnar viau mai. Umm, tumbukhai leng vel nena hrawk chawm tura inngai ka nia. Hei zet chu hnung lama sabar an sawi ang tak tak a ni. Hrangzuala chuan ti nui sun sunin sanghal chu an chan zui a. Tukṭhuan an bar hnu chuan meivil leh chi tui thal te, thing lo fawm belh tawk lah bo lo. Mahni zawn zawnah an phe buai a. Valupa Chuaitea chuan bawm rang hnang tur nikang panga mi lo hlai dalh dalhin, Liankung, in thian ho khan ral ven dan tur lo ruahman teh u. Lui lam atang leh Teizawl lu lam atangin lo kal thei an ni a, kan hmar sen vawn ho emaw, va zep ho emaw hi an lo lan ngei ka ring a ni. Midangte pawh khan sawi tawh angin In kut khan in ralthuam kha hlat lo sela, in silai pawh sawsa in dah vek rawh u, a han ti a. Liankunga chu bu nghatin, Chhak lam khi chu tukin khan ka chuan a, thing thei deuh tan chuan khilai nganbawm kung atang khian Teizawl lam chu a lang thei vekin ka ring, a han ti a. Ani chuan, Laichhawn, nang zawngṭah lo theiah lo han thli thlai la, eng emaw boruak danglam a awm anih chuan i lo sawi vat dawn nia, Chuaitea chuan a han ti a. Laichhawna pawh iptepui nen a liam zui nghal a. U Chuaite, thlang lam hi zawng lungva chhuah kan zu awm anih loh chuan Sawlai lungpui lian zet atanga bih sawh a ni mai lawm ni? Sairenga chuan a lo ti a. Sam zet hian, A nih leh lo va bih teh, Laltupa tira kha te, a lo ti sam et a. Sairenga pawh nui putin a silai ngul chu hul hu hnahin a hru a. Hei hi ni in a em tlet loh nan a ti a ni. Ngawi rengin an piah ral hla vak lo a lungpui chu a pan nghal a. Nipui boruak a thaw tawh nen meivil ho chu an thlan hluam tawh mai. Ni a la van lai zawl lo deuh tihah chuan Laichhawna chu kuk raiin a lo duk thla ta pur pur a. Heu, thil danglam kan tawng dawn a ni maw? Naute u, tumah kha chi ai lo ula, In ralthuam hreuh kha chu rawh u, tiin Val upa Chuaitea chuan a naute chu a han hrilh a. Sairenga pawhin thil awm dan lo hmuhin a lo tlan phei ve nghal a. Laichhawna nen chuan an lo thleng rual deuh thaw. Chhawna, enge thil awm dan? Thil danglam thleng a awm em ni? Chuaitea chuan a lo ti vat a. Laichhawna chu thaw halhin Teizawl tlang dung atanga helam awi tlanah khian helam pan hian mi tam tawk tak an lo invet liam. A ral khat deuha ralthuam an chawi dan erawh ka hre lo, a han ti hluam hluam a. Hrangzuala chuan, Rangte sen vawn ho an nih dawn chu, engtia chet lak chi nge ni ang? a lo ti vat a. Liankunga chuan, Chaw hi fak thuai thuai ila, tlemin lama la hla deuh bawk a, ṭan hmun kan lo siam vek hman ang, a han ti a. Chuaite chu bu nghatin chaw chu fak thuai ang u, hmanhmawh khuk vut a ṭul lo va, a muan erawh i muang lutuk lo ang u, a han ti ve thuai a. Chaw an fak kham chuan an ei bang te funin an val upa Chuaitea chin an ngaichang ṭhap a. Chuaitea chu han thaw hakin, Engtia ro han neih mi nge ni ang? Kan chet lah muang chi kan ni tawh si lo, a han ti a. Sairenga chuan Chhundenga chu melhin, Thiana, nangin kan val upa hi pui teh, a han ti a. Ni e, Chhundeng, tunah zawng Tu mit mai mah ven hman a ni lo. Hrangzuala chuan a lo ti hluk a. Chhundenga chu hmel pha daih a han pen chhuakin, Tiang hian rawtna kan siam ange. Chi tui thal leh chi teng bakah zanriah lam lo rel tur mi 20 vel kha awm ula, awm phung pangaiin lo awm tawp rawh u. Chu chu an lo hmu che ung a, keinin an hnung lam atangin kan lo hual anga, kan hup vek thei ang. Helai chi khur mual hi an lo luh kimah hian keinin lo hual fel vek kan tum ang, a han ti a. Hrangzuala chuan, Ka hoin Laichhawna te veng ho kha hetah kan lo awm ange, a lo ti vat a. Liankunga chuan, U Hrangzual, kan silai a puah rualin chi khur lamah sawn in zuang phei dawn nia. Tin, nangni lam khan kan thal thlah hmain thal lo thlah lo ula a tha ang, a han ti a. Khaile, Chhundenga te ho khan han sem darh ula, kan hmun theuh lu ang aw, an lo hla lutuk tawh lovang, Valupa Chuaitea chuan tiin an ralthuam nen an phe zui sung sung a. Senvawn rang te ho pawhin dilpui chi khur chu an hnaih tak zet tawh. An hmahruaitu pasal tha Vansui chu a han ding datin an chi khur zawna meikhu lo chhuak chiai chiai chu a hmu a ni. Valupa Buanglin chuan a lo hnaih vatin, Zeng thil nge ni ta pasal tha? A lo ti ha a. Vansui chu rum ngatin. Va zep ho bawk em ni ni dawn? Nge tlang dang khua hian kan chikhur min zen ṭawm? Kan chikhur zawna khu meikhu a lo chhuak tlat mai, a han ti a. Pasalṭha thindim chuan han thlir ve vatin, Va zep lam zawng an ni lovang. Anni chuan fa vangah an teng a, a tu khua chuan nge maw min zen ṭawm ngawt le? Naute u, in silai leh in ralthuam kha hman mai thei turin buatsaih rawh u. Kan hup bar ang a, kan tan chi min teng sak a ni mai alawm, a han ti bal bal a. Mi engzah nge an nih kan hre lo va, fimkhur tak khan kal ang aw. Ka chet zai in lo ngai dawn nia, Pasalṭha Vansuih chuan tiin an kal zui leh nghal a. Anmahni hmu phak rengin Darnam tlangval ten an bih tih reng an hre si lo. Chu dilpui chi khur chuan numna a va heh tak em. Tunah ngei pawh dan rual lovin chengrang a au ang a, ral chem vilikin nunna chanin a awm dawn si a. Chhunzawm leh zel.